Naupang Kaihhruaina Bung som pathumna mani in thununna naupang te chu andam chan thok turin buat sero nu chuan a en kolata na pek naupang te a en lai chuan ril runuam lo zetin an le khazir hian engemo atum berle ti in a in zot mai theini dam chan ti tlaka siam turte khovel den hun sang lo atlaka siam turte thil tha te turte a mishing puite ta na mal somnu ni turte felna loman lata ni turte in emni anzir chutianga ni chuan anzir masak ber tur chu mani in thunun theina ni mani in thunun theilo milu lultan khovel hlotlin na emo khovel lo la om tura loman chu be sei thei anilo naupang chu tlom turin zirte ro nau sen te hian kum khat an tlin ma in an chanchin seina chu ngai thla in an hre thiama engtia om tur nge po an hre to nu te o in fa te chu in du dana in pha hnuai turin zirtir na in pe tha turani hei hi in fa te in thunun na tiang in chel tlata nu zom na in von reng thei chuan ti thei ani in fa te chuan an laka in be sei chia chu an hre thuai meya an chutlang lui thei hun che upo an hre chianga an chutlang lui fo pukang chau naupang ten thil chin thalo an chin thin ti tir zel phalsaka an kuta thune na da thu tir viau hi anun ron thlak em zokani naupang du amna lom su nu le pa te chu an film khur hle lo chuan thil dang ti man lo le ka an ma ni chau ngai ven reng tur le ngien reng turin an fa te chu an siam mayang naupang te chuan an nu le pa te chu an du zong ti sak renga an du ang om tir turin an ti anga nu le pa te po in an fa te thil ti dan chu an masial wangani ti shereng ma se an du zong chu an ti sak nge ang ma se hetiang an ti hian nu le pa te chuan an fa te chu an ti suala nakina phei chuan an te laia an zerte na thalo tak ngong chu dozo ahar sa to hle ani ti an sia ang naupang te chuan an du apiang ti saksen an ni lo ti an te lai tangin an hre turani an tra wang ringotin engma pesu nu in thil pakhat azir non fo tur chu naupang chu thunei tu tur ani lova ho tu ani heklo ama nu zok du zong le thati zong chu alal turani ti hi ti chuan mani in thunun na azir tir alo ni ang an tra awangin an thil ngen pesu eril ru in chak hle ma se voi khat i pek pha zo to chuan trap chunga thil ngen a chin hlen pha zokanga a voi hni na phe chuan anuar na sale zualang an huai bak vak phal su nu na masaber chu naupang nortir vak lo hi ani naupang te chu thinrima chhuat laia an huai bak chiam te antana thalem lo tur thil an ngen kan pek phal lo awanga an tal vak phal tur ani lo nu le pa tam takin hetianga an fa te an nortir vak ka mu hian she om kalo ti thina nu then khat chuan thil om dan reng tura ngai ni om takin an fa te om dan chu vei om pu in an lang lo ma se swal chu voi khat lek po a chet phalsak ani chuan a chenon zelanga ti thana nei alo ni ang ti chuan naupang chuan nung chang thalo tak mai anei pha don ani tharau swal zil hau hun naupang then khat an du zong ti sak an ni lo awanga nor ching ka mu thin hei hi tharau swal zil hau hun chu ni mel ma chuan kan fa te ril ru thunun alo tum thina ma se adu dana kan fa te nung chang lo siam tir chu kan phal don em ni heng naupang ti hian eng thara win nge pol an hrimya lova chumi lo thlian masak chu nu le fa te mo phurna ni an thil chin than chu ngun taka ven tur ani bok swalam onaril ru chu nu hniam saka an ril ru chu thil thalam ngai na tura ti phur zel ni sela ma ni in thunun turin a theidan konga be turani Bethlehem la nen multan ro nu te chuan an no sen pomlai chu nundan nget le thil chin thani turin an zirtir turani
chuat laia huai bak tir phalsu an sian lai trin nu te chuan zirtir sela hla in oi ro u chung na oi hla thluk nem tak te chuan a oi tleya heng hla thluk nem chi te hi Krista le a hmangai na lam hla ni ro se